Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule news vela kan lo hrenwal to mai thaya India ram state pakhat Uttarakhand state chuan Chhiat an to ka vur tlang tolin Chhiat nara phlak taka thlen ani India ram ngonga ramdang te pon chom dolna om thaya piang India ina mamo phot chuan pe kan in huam thu an soihlom nimin February ni sari athil thleng kha ni a Uttarakhand a Chamoli district a chuan ruatam taka sura hei hian vur tlang ti tolin rasiganga lui chuan chenna in le kol phetha siamna hmun chu a chhilta ani he thubuat cheilai thotan ni February ni riat chumhalam thleng hian mi za somnga vel chin hriat lawin an labowa mi pariat ronglak chhuah to ni a tanila hian mi somthum panga vel an ta ngei ti hriat chian ani a ma se tanel hi lungle vur tlangina hno veka wangin ti Chhiat tuma bei mek ani tuna hian metar somriat vel chu tanel hi ti Chhiat to ni a metar za somriat vel khoi turala om ni a soyani Uttarakhand Chief Minister Trivendra Singh Rawat chuan thi chung te chu sarkarin chengngoi li thewa aral tur thu asoi he Chhiat na to a chan chuan na thokin police army le ITBP te an thok chuak meka NDRF te po an phar boi hle atam theyang ber chan chu atumin film khur le man mo taksi in an che meka ni motor kong le helai kho in kalpo na le pali lai chetela abul hnai kho som pakhate in kalpo na berani he khomi puita eile in lak lu na bera Chhiata wang hian Indian Army te chuan helicopter mangin eile in an supply mek bok ru asurna sata wangin rasiganga lui chim chin chu asang hle a hei hian vur tlanga ti tol ni in an soya kol phetha siam chuana megawatt som pathum point pani siamna chu vur tol hian ati chhia a Mizorama serlui bi hydel project hi megawatt som pani pechok theitur anga ngai ani a tuna vur tolina ti Chhiat ta khi megawatt som pathum point pani pechok thei ani thung DRDO lamatangin scientist ten amun an enfia to a vur tol le thei mai ani mtn enfia ngai chan de uria that thu an soibok helai bor vela hian kumsari kalta khan tuntruma thil thleng aya Chhiat na ra phlak jok alo thleng to a mi sang ruk donin nuna an lo chan to ani khami truma Chhiat na thleng kha India rama khwarel Chhiat na chuan lian thamber anga ngai ani nimin cholni jingdar som le minute somli panga khan he Chhiat na report an don thu local police ta chuan an soya he thil thlen mani ni kalta vel khan lian thamwak lawin vur tol alo om to a hei wang hian mi then khat chu an lo in son chuak manani thi le hliam an tlem pha ni a soyani India marlam state ni in Uttarakhand hi Uttaranchal ti a hriat thin kha ni a Uttarakhand ti a hming thlak ani China ram ria omani a aram za somriat paruk hi tlang ram le vurina khua he state a hian mi hring nuai za chuang an chenga India ram tlang sang ber dot tu Nanda Devi fit sing ni sanga zaruk somli pathuma sang chu helaya hian a omani vur tolin helai kho in kalpo na ati Chhiata wangin China ram ria kho pasari te chu tlopo theilawin an om meka heng leite hi Border Roads Organization BRO te siam ni in Josimat le Malari Highway po vur tol hian ati chhia a Chhiat to na hmun hi hmun khokrok le kalhar satak mai ani awangin NDRF te po thlona hmangten an in khai thla hialani cheta har sa hle Prime Minister Modi chuan he Chhiat na thleng hi an vil reng thu Twitter atar langa Uttarakhand sarkar chu lo lungai lo turin le Uttarakhand ta na tong trai turin mi zongzong a som hialani Home Minister Rajnath Singh pon theito pin chan chok tu ten na an tho mek thu le National Disaster Response Force le Indo-Tibetan Border Police ten chhun zan chol lowa an bei mek thu asoyani Indian Army te pon hatangkai takan tho thu atar langbok ni zan February ni sari zan khan ruasurna chata wangin Dawli ganga tui chim chin hi asang hle a abul hnaya cheng mi puite po an thlabar hle
hei wang hian chan chuan na tho mek chu a khei lak deuh boka he thubuat sei lai hian tunnel chhunga mi mitang somthum atanga somthum panga vel om chu chan chua tumin bai mek ani a hilai hydel project a an general manager chuan tunnel hi an ti Chhiat thei thuai a bei sei thu tar langa tuna hian metar somriat vel an ti cheto ani India Chhiat to na ramdang te pon thatan ron chua liam liama Australia Prime Minister Scott Morrison chuan Chhiat na thleng chu poya ti thu le tranpuina po pe kan in huam thu asoya French President Emmanuel Macron le Japanese Ambassador to India Satoshi Suzuki te pon India an torpui thu an soi bokani heti lai hian voi duai lo kan tar lan to Iran Nuclear Deal chungchanga Bidena'n administration Thupuan thar an tar lang vele lok te ang sang ni som ni US presidential campaign lai khan Biden chuan Iran Nuclear Deal chu thar tho ani tur thu asoya hei wang hian Iran hian Biden a sarkar hun hi an ngak hlel hle kan ti to kha Biden chu aron lang tange ya Iran chuan an in tiam na ang nge ya Biden chu a om an bei se ya mai chana dor ngam chia silovin social media kal tlangin Iran hian Biden an in thlan campaign la ya nuclear deal thar tho atum dan vel le tuna sarkar na fonga vun ta ka wanga nuclear inrem na om chu ti tharani thuayan bei sei thu an tar lang na sa hle Israel lam la in an hlau thonga Mossad hau tu pa po Washington DC at thlok lu ta National Security Advisor le mi poimo zual hawador kwalani Iran nuclear inrem na thar tho to lo turin Israel lam chuan US sarkar thar an norve mek boka engtin nge Biden hian kalpui tumti chu khovelin an clear thup mayani US Secretary of State Antony Blinken chuan Iran nuclear deal chu thar thole an tum thu le ma se tun mai ti rum chi ani lo thu te Iran nungchang anin thlak phot tur thu aron puang ani kha Biden chuan thupuan thararon nei ta a nimin chol ni February ni sari khan President Joe Biden chuan Iran nuclear deal chu thar thole an tum thu aron soya ma se Iran chuan sang ni le som panga inrem na anga thilakal puile phot lo chuan malak thayani lo thu aron puang zar ta ani deal thar thole ma in US in Iran an hreng na hli phot anga ya sang ni som panga inrem na anga Iran hi anin hnuk niam phot ani lo chuan US in Iran economica a hreng na chu kan hlip lawang ti in Biden chuan thu chu aron nei ta ani Iran chuan he nuclear program hi amuan omzongin kan kalpui mek uranium kan che khol po reactor khol chom nan kan mangani nuclear bomb siam nan kan tin zone reng lo ti in tei pong in an la tang ve ani sang ni som panga in rem na khan Iran ba ka khovel ramlian ho ten thuan thlunga Iran US China France Germany Russia le UK te anni Tehran chuan inrem na angin uranium chu phalchin omin asiam punganga khovel huwa pa endik tu poltin an endikang ti ani a Iran chuan thil kan ti sual lo IAEA mi thiam te pon an ron endik to a US in sanctiona min hrek na hi hlip to ro se ti in thu chuan siamani Iran nuclear inrem na Joint Comprehensive Plan and Action JCPOA an ti kha Trump kha na chu asana Iran hian ballistic missile le nuclear program aduang ani ti in Trump kha nuclear deal a chu asan dai ani kha Iran lam hian nuclear siam tur anga US in an pu na chuan hial hle a uranium 3.67 chawati chak ani meka atira uranium a in za asomni chawin tuna hian asang ani nuclear ral thuam siam tur chuan 90% uranium anga ya 90% kan la hlat lutuk ti in Iran hi mai ko in an la tang ve tlat thung media ten Biden an interview na Iran nuclear deal hi thar tho le itumem ti a an zo na chu Biden chuan ai tumlo sang ni som panga inrem na anga Iran hi om phot lo chuan malak thayani lo ati Iran Supreme Leader Ali Khamenei chuan he deal a hian Iran hi kan rin om ve to kani
kan thu tiam kan bo che ve ngai lo US zok hi rin om lo masa zok chu ani dilan chua sana sangsona min hrek zui boka sangsona min hrek na hi tibo masa se atha ang ati heti lai hian Australia chuan an chanchin bumi pakhat China in an hreng ni in an soya China a Australia embassy an hathok chanchin bumi cheng lei chu China hian sang ni som ni August thalei hol vel khan an hreng ni in Australia chuan an soya chuangal tura an du thuan tar langani he thil hi serious khop mai cheng lei hi Beijing a Australian community ami poimo ani a Australia sarkar chuan China in kan mi le sa a hren hi kan la thu tak hle ani anti Australia hi US thian tha an ni a China nen hian nikum lama tangkhan an bo ruaka thalo zola coronavirus ir chuana chu China ani ti in Australia hian international investigation nei an lo rot to ani US kai hroina in China epnan South China Sea Indo longtir ani thrina Australia hian ane vi te atir ve bok thina Beijing nen hian an bo ruaka thalo hle video dot le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mangtha le vek ole